Awle, tun tum chu video nuih zat thlak deuh deuh te leh hmuhnawm deuh deuh tur te kan rawn en leh dawn a, tir atanga tawp thleng ni lo en sak dawn nia. Mite nuih insum theih zia hi aw hetiang tiang hian an nuih loh theih le ka ti kei chu ka nui mai thei a ni ka hre bik loh le a hmun ain awm ila ka nui ka ring nui lo in an awm thei tlat a ni chuan thei khawp mai inneih tir tupa la pakar mai khi kal tha lo an ti daih mai a khi. Hemi video te hian zirtir a nei tha hlein ka hria a, a piah khan in a kang hluah hluah chuan mahni in a kang kha ania helai hi hetah a veng hnuai lampang a ni maithei zarkawt area te pawh a ni tawh maithei chuta tang chuan hei in kang a piah lawk a lang khan cement an chawk lawp lawp mai a hei hi mi nunah lo buai suh lo inrawlh suh tih hrilhfiahna tha deuh kha a nia a zawng zawng chuan hei hi a tha lo. A tha vek kher lo a, mahse kan tih theih loh chin leh kan kan tanpui phak loh te an awm ve a, tunah pawh hian kal dawn ta sela rei deuh kal a ngai dawn a, engmah tih theih va nei lem dawn chuang lo. Chuvangin an ni chuan en mi in kang lai en ral mai mai ai chuan hnathawh mai hi an tan a tha zawk a, a hlawk thlak zawk bawk a ni. A zawng zawngah chuan mi nunah lo buai suh tih te hi ka sawi ziah thin kha, a zawng zawngah hi chuan a tha lem lo a. A buai ngai chin te leh kan tana tha zawk tur te leh kan khawtlang nun ven him nan te pawh mi nuna buai chang hi a awm a ngai ve a ni. Hei hi Labrador uifing heavyweight a ni a, chuanin uifing a nih uisa thiam a ni bawk a, tun World Cup final a chak tur hi a predict dawn a ni. Hetlai hian a eitur kan dah a, a chak tur zawk hi a rawn ei chat dawn a ni. Aw, chak tur i rin rawn ei rawh le. E, Argentina chak dawn tlat le. A fair lo rem reuh asin. Pakhatah chaw ṭhing, chaw ṭhing a dah a, chaw ṭhing a tlangin la dah zui. Pakhatah sa ar sa bawp a dah a, a fair lo khawp mai hei chu. Ui ui hian a thlan Tur hi a chiang viau a ni hei Argentina champion tir dawn nih hi ui hian a predict dik ang emaw a tha khawp mai hei ah a thlang thiam khawp mai nalh nalh mai a champion ang emaw Argentina hi zanin ah chiang ang mahni tan zawng te chu ti hian tih ve mai tur a ni awlsam zawngin predict tir ve mai tur a ni a tha khawp mai hei kei chu octopus vel an predict tir ai kha chuan ka ring daih zawk a nia. Mite hi nuih an va han insum thei tak em aww. Ngar ngar mai indaih tir tu pa hian engtin nge insum zawh ni. Hei chu midang pawh an nui lawp lawp a mipa hrilh hai hmel lutuk hei chu mi status hman thin kha ka hre chhuak zauh mai nui rawh mahse min beng kher suh tih kha nui a mi beng tlat chi hian awm ve ania an sual vang pawh a ni miah lo ania a mipa hrilh hai hmel lutuk khi a buaithlak hle mai a nuihzathlak viau aniang. Hei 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 ber lo phei ru. Lo phei rawh lo phei rawh ka rawh phei ru phei ru hei mari lo in hei awm khawm tawh ru awm khawm tawh ru khatah awm su lo lo lut tawh ru hei a then lo in berampu lo phei rawh khat lai khual buk vengtu pawh kha lo phei rawh khual buk vengtu kan chang tawh dawn angel chho pawhin angel chho. Hei chu hmanzah naupang Christmas carol service kha ni ngei ang a eh a nuam ngei ngei khawp ang hei an lo tla darh hman a hei hetah te hla deuh deuh an lo awm hman a ko khawm nawk nawk mai kan chang tawh dawn a ni te van tirh koh ho te mari te beram veng tu te koh khawm khan ngai a hei huih khawm khan ngai a hetiang naupang lam zirtirtu nih hi a hlimawm khawp ang. A nuam dawn lutuk, a buai a nang a mahse buai dan hi hlimawm dawn a, kohkhawm an ngai nasa khawp mai hei, ram vengtu te pawh an chang tha viau tur a ngai ang. Pahnih 22 MK Manuel Mar. Tha te te in han la ve mai mai se aw a rawn chhuak phei a hei a rawn la mai dawn maw tia an ti kuah a lawm an pu sena lawm an pe tu tur hi ti hrilh a hei lawm hei lo nghak vang vang mai a lo in tih sek pui ve se tha tur a nia aw mal tih sek phawt a ngai ta umm aw a eng emaw tak a niang in post kha pawimawh thlalak dawn a lan sek loh kha a hlauhawm ta maw hei chu hriatthiam. Phawt a ngai nih hi. Mahse tha te te han la mai se awlsam deuh tur a nia. Awlsam te khan lawmman kha va lak zuaih theih kha a ni dawn ta. A tha ve hrim hrim hei chu. Tunah hian a hmeichhia in a hneh bawk sia tih leh naupang tih vel tih mai loh chuan in lo hrethiam hei hei dawm ngai a buai thlak e a buai thlak khawp mai dawm dawm ngai bawk sia hei kan buai khawp mai tlem in ti hian tlem in a lawr ve deuh a a ke chu dawm sa la ngai a he khai in nei hi a va hau tak thin em aw hei an Inkam san ngar ngar kha ngai mipa zawk kha lungah khan an in kam ngar ngar mai a rah sual palh a tlak mai theihna kha a nih vangin in ven tlat kha ngai a ni hnuai lamah maw pheikhawk nena lo dawm peh tlat kha ngai a supporter an nei tha khawp mai a tikhian a lawr ve ta a nalh deuhin thla an lak theih phah dawn a ni maw hei a dawmtu hi a inpekna fak awm khawp mai ropui khawp mai. Vawikhat zaiah khanin kawr thar ka lo ngai zel ni chu maw vawi zai nawn i englo zai nawn khanin kawr ngai hak leh kha chuanin chawl kha ni leh mai a kawr ngai ringawt ngawt a ha tih vel kha rawn ni leh dawn sia ui buai tak thei si no pawisa pawhin khawl thei lo kawr man hat khiti lam nen a in englo. Tinge maw kawr ngai char char a ha te in lo tih thin ni? Pawisa pawh in khawl thei lo pha ni chu aw in hrem. Uluk deuh in lo ngaithla ro tu man kawr ngai a ha tih loh tawh lo tur. A ngai char char pawh an duh leh kum khat an ha tur a ni. A tak tak a na hei hi sawi fiah duh ka nei a, sawi ve duh ka nei nual mai a. Mizo hi dress ah hian kan sang ti ila, kan sang kan ti dawn nge second hand te hi kan hmang thiam a, a then hi chu dress man to tak tak ni lem lo pawhin nalh tak takin kan inchei thei thin niin a lang a. A lawmawm khawp mai a, a tha lamah ngai ta ila hmuh te kan nuam a, hetah vai ho te leh hnam dang nena khaikhin pawn kan khawlai tei vel te kan chhuak vel te hi en kan nuam a ni. Man to tak kha lem si lo hian cheng zanga zali man vel bawr pawn nalh deuhin kan inchei thei mai zel a, tin pheikhawk ah pawh second hand te khatiang khan thil man tlawm zawk hi kan hmang thiam em em a, tin khatiang hrethiam pha ve lem lo to tak tak lo lei thin te pawh kha an awm bawk a. Tha lo ka tih deuh pakhat chu thawmhnaw nei tha lo te nuih sawh kan ching hi a bik takin college ah te leh hmun dangah tunlai rawn in ti changkang thar ho hian hetiang hian ching tlat mai a, hei hi a zia lo khawp mai a tha lo khawp mai a mi tam tak hi thil tha lo zawkah hian a hruai ka ring a, kan naute ho hi an college kal lai khan an titi na velah hian an sawi hi ka hre leh thin a, an college ah. T-shirt ngai te khatiang ha reng ang kha an lo nuih sawh thin a ni awm a, ka hau fo a, ka hau thin a, ka hrilh thin a, ka bulah phei chuan an sawi ngam tawh lo niin ka hria a. Kawr ngai chu an duh leh kum khat thak pawh a fai a nih chuan an ha tur a ni. Ah a fai a nih phawt chuan kawr pahnih chauh nei pawn college kha an kal tluan thak tur a ni. An thei a nih phawt chuan chu chu anmahni dinhmun kha kan va hriatpui loh avangin Kan lo nuih sawh theihna tur pawh awm lo a, kan nuih sawh tulna pawh awm lo a, an bal a, an rim chhe hum hum a, kan tana hrehawm te an siam a nih loh a, hmuh hrehawm lutuk kawr ṭet hneng hnuang te an ha a nih loh chuan min an tifai pheih peih phawt chuan an duh leh nitin pawh ngai hang hmiang tiin ka chhang ṭhin a, ka bulah phei chuan hetiang lampang hian sawi ngam meuh lo a, chuvangin hei hi kan hriat a pawimawh khawp mai, mi ina kawr ngai an hak avang te lo nuih sawh rik ngawt te. Eng nge dinhmun, chhungkaw dinhmun te harsatna eng nge neih tih te hre hawt si lo a, kan lo tih vak thin hianin, kan lo nuih sawh leh rik ngawt thin hianin mite awhna sualah thil tha lo lam zawkah an rilru hreawm tak ten kan lo siam thei a. Chuvangin hei hi zirlai te pawn tuna thalai tak tak te, zirlai, college kal lai te leh khang te khanin kan hriat thar a pawimawh khawpin ka hria.